Umm Zanriah chu thlam lamah Vawiin tlai chu thlam lamah ram zanriah kan kil ho dawn a hei. Tawnsim lama kan thiante an rawn chhuk thla a. Ni ho nen kan che vel dawn a nih hi helai tang hian khi lai a sang lai berah hian kan che dawn a ni Pu Bilalthangsiama te lohah khian chuanin hei eirawng bawl tur kan kal hmasa a mi panga mi sawm bawr vel tunah hianin In lamah an lo awm mek a nakin an rawn phei ve ang a umm tiang chu kan ni vel dawn a ni. Kan in leh vak tawh dawn lo. Kan puar tawh. Aw thil kan vawi chu. Kan rawn kal hmasa khan dil kha a tam lutuk a. Lo kal dawn an la training. E Zau thun lo ni tawh. Nia chu chu lawm. A kan ball anga tawk vel leh chian. Daruka pawh ile sawi le chuan ve ema a ni mai a, kan lo haw san zawk kan riah tir chep a nia. Lo chawl ve rawk ro hei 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 lo chawl ro lo chawl chho ro mi mi lo chawl lawk ro lo thleng ta e kan nghah ber pawh. Tihianin kan kan nula ten Mai an han hik mek a chuan khi lamah khianin sabel bawm an awm bawk a chutiang chuanin an rawn thleng chho tan mek a ni chuan camera man te pawn thla an han la chuai chuai bawk a umm satia mei a khu deuh hlek a hei mei khu a zo vak lo a ni hi. Helai hianin mi sawm chuang zer zawr kan ni dawn a ni chaw kan ei dawn a ni he lamah hian mung an tui eii a ngai ve zel mi sa hi nia ka lak chhan deuh ber hei hian Pu Ruatte hianin Pu Ruatte ei siam kan ei dawn a ni vawiin tlai chu. Arsa leh vawksa Aw e arsa kan thlak tawh em? Arsa a hnuai a awm. A hnuai a awm tawh maw? Chuan hei Pu MP an mai an hik mek. He lamah hian kan nula ten mai hian an hik mek bawk a chinah khan kan ti lang tawh a. Tah hian ar thin kan rawt ang. Aw. Ar thin, ar thin leh purun leh hmarcha. E khai a. Ngawi teu sawi vek hrih lo teu ril a ṭam dawn tlat nakinah. A dang chu ka rawn sawi dawn nia. Ui sabai an rawn king dawn. Ui sabai a leh zel a aw. A ramah chuan a buai thlak a vawksa. He lamah hianin Sericulture Department lam an awm bawk a. Me khun sa deuh hlek a. Hei chalrang lo chu a chung ber atanga an thlir kual dawn a ni. Ni hi hniam deuh hlek a hei ah khua duai tawh a dar li leh tih bawr vel a nia vawiinah chuanin lo tam tak kha kan rawn ti lang thei dawn lo va hei khua a nuam chiah lo a inhriat thiam te pawh kan han ngen a ni umm sang ber atangin helai atang hian thlam sawmli leh panga bawr vel a lang thei a chutiang vel chu a ni a umm. Khutah te khuan khu ramriak an awm a a khu vang vang mai khulai khu pu gospel chanchin mawi te lo vel a nia khu khu vang vang a ni umm a nuam khawp mai vawiin chu. Thu pil hrep mah mah. Umm eng lo ve. Kan thiante fang hma la vel chu hmel ah vel kan la nghak a bak chu kan hman tawh viau a ni. Boruak tlai lamah a rawn nuam khawp mai a hei. Awm lo. Eirawng kan bawl mek a ti hian kan thian ten chawhmeh an la a no la thleng chiah lo va chuan champhai lama kan thian te kan hruaitu te an rawn thleng fel tawh a thlamah hianin zanriah kan kil ho vang a tiang chuan hun kan hmang dawn a ni umm tin eirawng kan bawl ho mek a tichuan umm. Hei an rawn thleng chiah a ni kan chawhmeh eh kan thiante hawn tur champhai lam kan thiante hawn tur an rawn la a pu a ral duh sanga leh eh upa lpc la nghak zual te an ni a upa lpc la nghak zual lo ah chawhmeh laiin an zu chhuk thawk thla a an rawn thleng chiah a ni fang hma vaimim aw tiang kha an hawn tur umm eh an chau em. Eh chau lo ve eh vaimim chhe zo vek tawh lo. Tihianin Champhai lam kan thiante hawn tur fanghma te vaimim te upa spc la nghak zul a lo mi kan han la a engte kan han vawiin kan khual tha te hi press battery pual a rawn thawk chhuak an ni deuh ber mai a sound lampang engineer te an ni a chalrang kohhran tan an rawn che chhuak a sound training chhun lamah min neih pui tawh a tin zanriah hi thlam lam leh thlam lamah hian kan kil ho dawn a buh hmun te han hmuh vel te kha an han chak pah bawk a chung vang chuan kan han hruai phei a ih zan lamah. Hei usher training te min neih pui leh dawn a mithiam tak tak te an ni a hetiang ang kan han thian tha kan han nei hi a lawmawm khawp a ni an chungah kan lawm tak zet a ni hei chuan he lamah hianin kan puipa te niang chu upa Lalremruata leh bial zaipawl conductor Pualal Duhsanga te an ni a hei umm e. Kan phui sui khawp mai vawiin chu hei thian padina champhai lampangah chuan champion a nia kan sa ve hi lang chiang sa hi kan that dawn chiah e an fiah lutuk hei umm pu zaite ten an that khu luih luih mek a ni pu sangpuia ten tui dawn khawp mai a vawksa leh arsa kan chhung pawlh a mai an kan thlak bawk a. Hei hi han en vang vang ula zai ve ve kan nia zai tha zawk nge zai tha lo zawk a tih kha chu ani hi chu a tha zawk ah chuan kan han ngai dawn mahse a thau ei tam leh tam lo a tha zawk leh zawk lo chu kan vawiinah hian fiah kan tum dawn a ni ei tam zawngah a sa bawk em. A sa ve khawp mai. Engtin nge in buatsaih dan chiah le? A hei in buatsaih dan hi thiam a har ang reng a. Aw kan mikhual tha te lo dawng sawng tur hianin enge in lo in buatsaih dan kha han sawi lawk la. E hei ti hian vawksa te nen arsa te nen hi kan lo in lei ve maw an lo kal dawn tih kan hria a e in lamah chhun lamah khan hun kan hmang hmasa a sound training tih vel te kan nei a hei hi kan la zo fel chiah lo a tihian ram lamah chaw ei chaw ei turin kan kal a zan lamah kan chhunzawm leh dawn a ni sound training vel hi umm presbytery dawng tur kan ni a champhai lam atangin kan thiante kan u te an rawn kal a min rawn tihpui a kan lawm khawp mai hmasawn viau turah pawh kan inngai a ni. Randu hi a tlu kim em? Umm e a tlu nual mai umm Tlu kim in aw. Heng hi chu aw pu duh te ei ah aw niang tawh a. Nia Champhai lam atang kan thian te kan hotu ten lo kal a hei lo lamah te kan va kal a chaw ei tur ten nuam khawp mai a pu sep a ani hi Champhai lam Champhai vengthlang Kan sound engineer ania vawiin min rawn ho thei kan lawm khawp mai. Chalrang thlawh hma te hmuh dan te tawngkam hnih khat in min hrilh lawk sela. E a nuam khawp mai a hei a lang tlang kual vel vek bawk nen hian thlir pawh nuam khawp mai khua chhe deuh lo phei se chu han tei vel te pawh chak awm. Umm chuan hei sawhthing te hi awm nual mai a. Eh, enge sawhthing te hi hrisel thain a hria em a hmuh dan te hian hrisel a a hlawk dawn in a ring em sawhthing hi hnute tui ti tam tu nia tha khawp mai a a tha tih hi hriat a fang hma hian ei pang enge a ret chungchang te rin dan mian hrisel a ret a that chho a ring em a ret te phei chu ka hret ve lem lo a Tha viau dawn lo ami ka ti mai a sorkar hi an tang tur ah ngai ta ila tha awm e. Umm beiseina sang tak kan nei min neipui ani chu beiseina sang tak. Hei thlam bul velah te hian zam zo te in ching chuk mai a zam zo kara biru khi ramhuain a hmu thei lo an tia puithuna atang hianin thlam bulah hian an ching thin a hei an la chhunzawm zel a nih hmel hi. Tha khawp mai. Aw Pu Sepa kha chu chu a tak tak i ring em? Ramhuaiin a hmu thei lo tih hi thil ni thei a ni ang em? Ni te pawh ni mai thei ni hei Pastor berin a sawi chuan han ring ta ila. Kan Pastor berin a sawi kha chuanin awi awm a ngai ang tiraw? Ani hi Champhai Vengthlang Pastor Pastor Keilo Tlanhlu a min rawn ho thei a kan lawm hle mai. Awle Pu Sangpuia nikum lamah te pawh chalrang lo ah hian a rawn kal tawh a nikum lampang buh dinhmun leh chalrang lo kumina kan thlawh hma la kan nih mek hi min han comment sak ve sela a tha ang e. Nia hei nikum ah han kal tawh a mahse nikum aiin helai an thlawh hma hi a lo hla hret a mahse nawm ngai chuan a nuam reng a hei buh hring hmuna han kal hrim hrim a hi ah mit te tan te a lo tha a tin hetiang nature aw thing leh mau leh ah ah thlai hring hmuna han kal hi mihring taksa hian a ngeih hrim hrim an tia a hre miten an sawi chuan tin ah sawi thui deuh te phei chuan depression nei te pawh hian ah hetiang hmun hma an kal hi an ngeih lutuk e. Thing hnuaiah te ransa emaw ah thlai te emaw Pathian thil siam han hmuh hi kan ngei e an ti a, depression nei kher lo tan pawh a tha hle dawn a ni tih kha a chiang reng mai a. Chuan hei ih vawinia kan kalna Chalrang hmun ah an thlawh hma hi keini Champhai atangin kan kal ta a, ih a hmun panna pawh hi a kawng hi nuam khawp mai a, a inchhir awm lo a, tin ah khua phei chu chhe lo se helai ah an thlawh hma panna hnai te thui lo te hi eh nal deuh hlek a awm a kha vang khan eh tawi te ke a kal a ngai a tawi te tak tak a ni a tichuan a bak chu heti hian a nuam em em mai a hei kan hmuh ang hian ah han thlir kual ta ila eh he lampang nichinah keipawh khi khilai a tlang bawk sang lai berah khian tlang bawk sang lai berah te khian ke in ka han kal chho a a nuam em em mai a a piah lamah khian tlang ah riangtlei tlang phei te ah. Khang kha a lo awm a, chung kan thlir kual te chu nuam ka ti khawp mai a, chuan hei nia nikum lamah kan kal a kan zawng chhang avangin hei vawiin ni ah hian kan han kal leh a ni tin ah rawngbawlna thilah eh sound leh ah ushering training kan han pe pah thei bawk a khatiang khan kan hun hman dan hi Pathian zara vawiin ni kan hun hman dan hi a hlawk thlak kan ti khawp mai a an ni lam lah Presbytery thleng tur an lo ni a an inbuatsaih na atan a lo tangkai em em mai bawk si a chuvang chuan eh he video lo thlir tur zawng zawng te pawhin helai hmun hi ah chaw ei tur mai mai pawhin thil dang ti lem lo pawhin. Rawn tlawh ve ula, han tlawh ve ula tih kha ka duhsak pui khawp mai cheu a, a kalna kawng a hau tak lem lo bawk a tih kha kan sawi duh a ni e. A lawmawm khawp mai hei. Chalrang lo ah tian zanriah kan kil ho dawn a ni a, tlai lam a nuam khawp mai a, tunah phei chuan boruak a dai nuam tawh khawp mai a, kan khawl tha te an chungah lawmthu sawi loh kan ba a. Hei tunah hianin zan an haw chho leng a zan riak lem champhai atang phei chuan lehlan mai thei a ni a changrang te chu chutiang chuan hun midang te pawh khan hun kha han hmang rawn hmang ve rawh u kan in duang zan chuan kan lo chet pui thei lo cheu anga mahse kan lo dawng sawng thei reng cheu a ni tih kha kan han sawi duh bawk a chuan kan eng nge tha leh zung sengin. Hei Pu Sangpuii te thian ho kan pastor ho in an rawn thawk thla a sound training te min neih pui hi kan lawm tak zet a ni an chungah hian tih kha mahni awm lai ngei hian kan han sawi ve leh ni ta sela tha awm e. Keini pawh a hlawk thlak kan ti a nuam kan ti tin hei Zaite ah a ni a channel hi lo subscribe sak ula tin like leh comment te pawh kha theih tawp in lo ti ula a channel ah hian video dang te pawh hi an thlir ula. Hmuhnawm leh bengvar thlak tak tak a awm a ni tih kha a channel khan promote sak pah zuai a nih chu a a le. Nuam e. Chi ni. He chaw hi kan bar dawn chiah. Ti hianin aw hei saruata te ho te lo in tih dan dan khale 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 camera rawn leng dawn e mung an tui aw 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 e khai hmu hmual ringawt dawn nge ni e a la khek dawn a ni hi pu Sangpuii chuan chak hlui hning kan siam a. Chuanin pawh hotupa pawn min rawn tawiawm thei a lawm khawp mai. E aw upa berin a bar hmasak phawt a ngai. Umm. Aw aw. Aw. E. Umm. E. Umm. E. Umm. Sofa khon na ni kha. Puar deuh in eng che aw. I bar tan tawh a, a tui bawk em? Aw e tui khawp mai hei ngaw rawh aw hei. Engemaw tal chu ve phawt la. Hei engemaw tal hi. Aw e. Aw hi. Le. Khai aw i hmawm dawn maw tia dah leh daih a. Nakin a hmawm a ti deuh a ni. Nakin a hmawm a aw. Le. Hmawm siak. Zai te kha. A dang a awm em? Aw. Kan ding lawk ang. Kei chu kan nep riau ta maw. Tunah a tang hnihna aw. Kan ti zel mai a. Ai ve hman lo a. Thei hmawm mawlh mawlh mai rin a in ngam riau. Muang an tui lam. Le ti ve rawh le hotupa le. Um tlawm ngaih tlawm ngaih chhuah in aw e khai. Tlawm ngaih chhuah in hei aw. E aw helamah pawh tlawm ngaih chhuah in. Tlawm ngaih chhuah in. Um e e e e e aw e a a sawr thla zawih zawih mai a sir a kam sir vel ami ringawt pawh. Um i sawi theih te pawh ni lo in kan ei ve tawng e hetia camera ken reng chuan puar theih der loh. Aw e e e um hei A tam lo. A tham lem lo maw hei. A tlu lem dan a zirin maw. Hei ai tam hi del thu ngei tur a ngaih a nia. A del tu ngaihtuahin. Helai atang kham lo awm vang hi nih hi. Hei vang hi nih dawn hi. Hei pawh hei pawh ni tel lo maw. Han chhui chiang teh u a tluk dan tak kha. Han ti tha leh lawk teh thian pa. Thlang lamah khan. A tawlhna kha helai kha ni ang hei hi hei hi. Aw helai vel hi ni hei bukung hnih thum vel chu a dek tlu thla a ni. A thian pa din an lai hian an leu thla puat a. Ti tha leh rawh kan tia duh der lo leh nghal a. A kung te te kha ni maw. Come on, come on. Kal zel ang aw. A ke hma lampang mat gat a hnawh chuanin an chet viau har tlat mai a. Um. Kawngpui kan chhuak thla ta tiin kal chho leh mek a ni. E khai mawi an te leh lo ding lawk teh. Nge i mawng chu va a ber e ber lo ni maw nang chu. A ber ve lo tlat. Um e e tlu lo an chin ai thutna mai mai ni kha tawrh kha chu. Um. Kawngpui kan chhuak thla tin black top kan pan mek a ni um Tlai hian tu pakhat bungrua zawng zawng bel chhia awm hlauh mai a. A van pawi tak em aw. A la zia lawm tlai kawng te chu hei scooty ten an la tlan a nia maw sakawr pawh tlang loh na hi. Lo ding leh ta mat gat khi tui dai zeuh zeuh tur a awm loh chuan a buaithlak thin a. Le kawm tawn tawn rawh le hmawlh hmawlh ka hawl daih keng em. A hnawh ve vak lo mi mal hi. Muang chang kan lo kal ang khi laiah kan lo nghak dawn chu nia i rawn tang chho leh dawn tho a tilai khian ka hual ah. Zan dar sawm a ri dawn thuak tawh a awmna buai khawp mai hei. Presbyterian buatsaihna. Light and sound lampang. Dar 12 a ri ta kan khual tha ten haw ta chiah mai umm eh khati zawng kha kan video rawn dah theih che chu a ni leh phawt mai se tha e.